Mihrangte sul hnu bung sawmna ziaktu Jesse Pachuau. Zan pawh a rei ta, lenghawn ar pawh a khuang thliai thliai tawh mai. Saikapi inlengte pawh chu an ṭin ta sap sap hlawm a. Hrangkungi pawh hlau ru deuh tak chungin an in lamah chuan a haw phei ve hna hna a. A rilru chuan Vawmliana te ram chhuak chu a hre ru rauh rauh a. Favang boruak a rawn her chhuah leh meuh chuan Chala pawhin a awmna ram chu nuam a ti tan ve hle tawh a. Ngur Thapari nen pawh an inngainatna a thuk sawt viau tawh mai. Ngur Thapari chuan Chala chu phuba la lo turin a thlem ve ngar ngar a. Phuba lakin lukhawng a neih loh zia leh engmah a danglam phah dawn lo tih thu te thlengin a hrilh fo thin a. Chala erawh chuan, Phuba hi ka la lo a nih ngat chuan ka nu leh pa te hmel hi ka hmu leh ngam tawh dawn em ni? Pial rala pawn fen nen min lo hmuak dawn asin, a ti mauh mai a. A rilru chu thlak a tum lo kher mai. Nikhat chu Hrangchina chuan Chala hnenah, Chala, tumpang pel ram chhuah kan tum a, i lo kal ve duh angem? tiin a han zawt a. Chala pawh chuan pawi pasal tha te hnung zui ram chhuah chu a lo chak ve hle mai a. Hrangchina hnenah chuan, Ka chak zawng tak aniang chu, tiin a han chhang thuai a. Hrangchina chuan, A that chu, eng ang taka pasal tha nge i nih tih pawh hriat a chak awm alawm le, nui deuh suk chung hian a han ti a. Chala erawh chuan, E, nangni anga pasal tha ti a han chhal tlak pawh ka ni lo ve, a lo ti thuai a. A rilru tak erawh chuan pawi pasal tha te chu a dah sang bik lo kher mai. A kal tur te an inpeih hnu chuan Hrangchina hovin mi 30 dawn lai mai chu zan sarih riah chawfai nen an inzui chhuak ta thliai thliai a. Ngur Thapari chuan Chala hnenah chuan, Chala, nang tal chu ka bula awm la ka ti asin. Ka pa nen in awm loh chuan ka hlauthawng a ni. Tiin Chala kal tur chu a han chelh khawtlai a. Chala erawh chuan, Engmah hlauhthawn tur a awm hleinem. Reilote kan va thang bo vang a, kan rawn haw leh thuai dawn alawm. Ngaihṭha tak khan lo awm rawh. Tiin a han ṭawng thlamuan a. Ngur Thapari erawh chuan, Chala, ka ngaih a ṭha thei tlat lo. In awm loh hlanin enge ka chungah lo thleng dawn ka hre si lo, ka hlau a ni, ka hlauthawng tak zet a ni, a ti a. A hmel pawh chu a ngui hle mai a. Chutih lai chuan Chala chu Hrangchina chuan a rawn au va. Chala chuan Ngur Thapari hnenah chuan, A nih leh ka kal phawt ange, khawiah mah lo chhuak lo la, i nu kiangah i lo awm tlat dawn a nia. Kan rawn haw leh thuai ang, a ti a. Rilru nuam zan lo chungin a kalsan ta nge nge a. Ngur Thapari chuan a thlir zui vawng vawng a. Nilenga an kal hnuin thim dawna ruaiah an tum ram chu an thleng thei hram a. Ha pawh sawi lovin riah buk tur an sual leh nghal chuk chuk a. Tumah tir ngaia awm lovin mahni buai buaiin an buai nghal char char a. Khua a thim fel meuh chuan zanriah pawh an peih thei hram a, puar taka zanriah an ei kham hnuin an buk kawtah chuan an thu khawm laih laih a, meipui an chhep alh hluah a, tarpilu an mut khu vung vung bawk a. A tuk lama an chet dan tur vel chu Hrangchina chuan a han sawi charh charh a. Kan hriat theuh angin tumpang chal ngat kah tum kan ni a, chuvangin lo thei loh a nih ngawt loh chuan tuman sate nau lakah thal kan thlah tur a ni lovang. Kan hriat tawh angin kan tumpang pel tur hi a fingin vengtu nei hial a mawi a ni a. Mihring chin leh khaw chin hriat a nih loh avangin kan fimkhur tlang theuh dawn nia, a han ti dap dap a. Chumi hnuah zawng an mutna turin puan an phah sang sang a, Reiloteah an muhil ta bawrh bawrh a. A tuk zing hma takah thovin pasaltha te chu tumpang pel turin an insiam nghal mawlh mawlh a. Chala erawh chu chhuah pawh tum ve lo ni awm takin buk kawtah chuan a silai chu a lo hru fai hauh hauh a. Hrangchina chuan, Chala, insiam ta che, kan rualin chhuak ve dawn lawm ni? a han ti a. Chala chuan, Pasal tha in awm alawm le, vawiin chu buk nghak tu zingah ka lo tel ve phawt ange, a lo ti mai a. Hrangchina chu a nur deuh nang nang a, engmah phei chu a sawi zui ta lem hlei lo va. An inpeih hnu chuan a thiante nen chuan tumpang pel turin an chhuak ta thuai a. Nilenga an vah hnu pawhin An kah tum ber tumpang hniak tak ngial pawh an hmu zo lo va. Beidawngin buk lamah an let leh hnak hnak hlawm a. Pasalṭha Mangkunga chuan, Kan sa hian hmun dang a pan tawh em ni dawn le aw? a han ti a. Hrangchina erawh chuan, Kei zawng ka ring lo tawp mai. Hetiang sa hrangchin ngat hi chuan vengtu an nei deuh zel thin niin an sawi a, an fimkhur em em bawk nen. Awlsam taka han hmuh chi zia zangah ka ngai lo, a han ti ve a. Midang pawh chuan an ngaihdan te an sawi ve liam luam a, rei tak meng lovin an mu leh ta thuai hlawm a. Chala chu mawlhtu awm ang mai hian a muhil thei der lo mai a, a thiante an hnar kuk kuk lai te chuan ani erawh nghate rep ang kar hian a la meng kur reng mai. Chutah le, thawk leh khatah an buk chhak atang chuan a rawn ri thla ta rum rum mai le. Lunglian tak a rawn lum ta emaw tih mai tur hi a ni a, Chala chu a zuang tho nghal vat a. Midangte pawh chu an rawn tho chhuak rang hlawm ngei mai. An vaiin buk atang chuan an tlan chhuak suau hlawm a, mahse an thawm hriat pawh chu a tawp ve leh nghal mai a. A ngaihna hre lo zeta an inen he haw lai tak chuan thing lian tak tlu tur ni awm tak hian a rawn ri leh ta tuar tuar a. An buk chu rawn delh ngei turah an ngai hman hial a, mahse engmah phei chu a rawn thleng leh lem hlei lo va. Rawl thar ho chu an hawi phawk nasa hlawm kher mai. Hrangchina chuan, E naute u, engmah a nih loh chu. Ram min min rawn fiam mai mai a nih dawn hi. Hlauh tur a awm lo ve, tiru, i mu leh tawh ang u, a ti a. An mutna lam theuh chu an pan leh ta sang sang hlawm a. Eng em an ti zui ta lo va. Chala erawh chuan a mumangah nula a la hmuh ngai miah loh, hmeltha em em mai hi a lo hmu a. Chu nula chuan, Chala, naktuk chu fimkhur hle ang che aw. In tum pang kah tum hi a kawlin a fing em em a, pasal tha tam tak te pawhin tihhlum an lo tum tawh thin a, mahse tun thlengin tuman an la kap hlum thei lo chu a nih hi. Mihring pawh pathum ngawt mai a vawrh tawh a, nang pawh i fimkhur viau a ngai ang, tiin a lo hrilh a. Chala chuan a mumang chu mak a ti ngei mai. Kha nula kha tunge a nih le aw? Ka hmuh hnu niin ka hre bawk si lo, tiin a ngaihtuah zui rauh rauh a. A chang leh mumang mai mai te chu a han ti vei ngial nain a rilru ah erawh a cham reng lawi si. Zing khua a lo var a, rawl thar mawng zang tak tak hovin tuk thuan tur an buaipui leh nghal mawlh mawlh hlawm a. Tukṭhuan ei kham chuan a ngai tein tumpang pel tur chuan an chhuak leh ta hlawm a. He miṭum hi chuan Chala pawh a chhuak ve tawh nghe nghe a ni. Zan nga lai an thang ta. An kah tum ber tumpang lah chu a thawm a reh hmak mai si a. An beidawng ta hle mai a. Hrangchina chuan a naute ho chu riahbuk hmeh tur sakhi, sazuk leh sanghal te a remchang apiang kap tawh mai turin a hrilh a. Chala erawh kha chuan han beidawn mai chu a tum hauh lo mai a, amah chauh chuan tumpang awmna chu a zawng zel a. A tawpah chuan a hnu thar a hmu fuh ta hlauh mai a. Tumpang hnu chu a chhui ta zar zar a, a thawm pawh a hre phat a in a bawmtu tho phurh vel, a mei a a hem ri pawp pawp te pawh a hre phat a a. Tumpang chal hi an lianin an ki a zum thei em em mai a. An ki hmawr zumin dizai pawh an si chhum hmawk thei a ni, an ti. An bengvarin an rim hriatna a tha em em a, an chakin an lian thei em em bawk a ni. Hetiang ramsa a nih avang hian a huaiin sakei pawhin a bei tha mai ngam mai bik thin lo. He tumpang pawh hi thlamuang takin ngawpui chhungah chuan a tla mual mual a, amah ang bawka huaisar pasal thain a veh mek tih reng a hre lo. Chala hian thawm a dim thiam em avangin hnai fe thlenga a veh hnu pawhin Tumpang chal hian a la hre hauh lo va. Tumpang chalin chala thawm a hriat meuh chuan hnai set sawtah a lo awm reng tawh a. A khel beng pha lo deuh awr atangin a kap ta dur mai a. A lu taka kah a tum chu a lo thle hman a. A ti kawlh tawk chauhin a hliam ta a le. Thui lo deuh a tlan zuai zuai a, mahse a thin ur chu a rawn thawk let leh ta a. Chal atan lah silai muthunna hun awm tawh bik hek suh. Tumpangin a rawn nang ching tep tihah chuan a tlu tawp a, a thi der ta ringawt mai a ni. A fungki chu a hmuh loh nan a delh bet hram hram a. Chu tumpang chal fing tak mai chuan Chala chu a thi tak tak nge a ti der tih hriat tumin an fiah teh reng a le. Hmanlai pasal tha ho ram chhuak reng reng chu a ruak thei ang ber hian an awm thin a. Hren pereng te reuh te an kaih a, a chang phei chuan ruakin an veh thin a. Hnawkin mi a kai lo va, thawm bengchheng a awm lo an ti thin. Tumpangin chala a nang ching chu a si nghal mai lo va, sahel ei chi lo chuan mitthi tawh hnu reng reng an sawi sa zui ngai lo va. Tumpang pawh chuan chala chu a fiah ta a, a chil thli a far khum ta duah duah mai a, a inhrosa dur dur a, a bul vel a lei chu a phin leng ur ur a, a chil thli in a far a, hei hi a lawm pa tam takin an tawrh zawh loh chu. Kangthai kan te, Thakpui kan te leh uiteme par buak ang thuai thuai a ni e, an ti thin. Chala chu che lovin a awm ngar ngar a, a hnua sawi leh danin tuar a har ngei mai. Ka taksa pum kha a kang ta vek emaw ka ti mai, a ti ve hial a ni. Han che vaih se chuan a ki in a thil pawk ang a, a vawrh tla lam chu a lo dawng leh ang a, a si thler vek mai dawn a ni. Tumpang chal pawh chuan Chala chu a thi tak tak emaw tiin a kalsan ta a. Chu veleh Chala chu tlak bap bap chungin a rawn tho chhuak a. Silai mu a thun sauh sauh a, a um zui veleh ta ngat ngat a. Dumde ruang chen vel a um hman tiin Tumpang chuan a rim a lo hria a, a rawn phin let leh ta a. Mahse Chala chu thingthlar karah a bet tlat a, Tumpangin amah a phin lai Chaldarah tak chuan a verh ta siah mai a. Tumpang chal lian mangkheng mai chu a awp rup a, a tlu ta der mai a ni. Chala chuan tihian hla do a han cham ta vang vang a. Kawl rawn e, changse lian e, Valan ka sai thlua e, a ki e, kual riau ruau e, run mawi khual tin chhawn an e, tiin a silai chu a han kap leh dur a, a thu ta hnawk mai a ni. Chala tumpang kah hi a lian tha hle mai a, kum sarih sechal ai pawhin a lian ange tih tur hi a ni a. A ki lah chu a sei thain a kual rui mai a, a lo berah pawh pahnih chu a ki leh a ki inkarah an thu thei ngeiin a rinawm. A silai ri hriain Hrangchina te khan an rawn pawh vat a, tumpang chal lian mangkheng an han hmuh chuan rawl thar deuh ho phei chu an rak hlut hlawm a. Hrangchina chuan, A va han lianin a ki te chu a va mawi teh reng em? Chala, Ti hi chuan thang pawh i chhuah theih mai dawn hi, a ti charh charh a. Hmanlai hian sa hi tam hle in an sawi thin tak na, ram lama thang chhuah tur meuh chuan a bei a beih a ngai ve a. Huaisen leh tawrhchhel te, sa zei hriat te a ngai ve em em a ni. In leh ram lama thang chhuah hi a engahmah awlsam a awm lo a tih theih awm e. An hun lai hi chuan thang chhuah hi an thlak hlelh ber a ni thin. An hlauh em em pawl a sai an pumpelh a, pialralah faisa ringin an awm der der thei tawh a ni. Tumpang sa chu an chan zung zung a, buk lamah an thiar phei nghal zel a. Khua a lo thim meuh chuan zanriah tur pawh an peih fel ta der mai a ni. Chutia an hlawhtlin takah chuan a tuk lama haw mai an rawt ta a. An cham rei tawhin buhfai lah an tlachham a ni tawh vei bawk nen. Haw chu an rem ti tlang ta nge nge a. Chumi zan chuan Chala chu a mu tui thei der lo mai. Ngur Thapari chuan a ngaihtuahna a luah ngut ngut mai a. A kal dawna a hmel ngui nghiai mai te kha a han mitthla let a. Eng thil tha lo emaw tak Ngur Thanpari chungah chuan a thleng palh ang tih chu a hlauthawng ru ta em em mai a ni. Chala chuan mumang mak tak mai hi a nei zui ta lehnghal. A mangah chuan Ngur Thapari chuan mang ang leh hlauhthawn hmel em em mai hian a lo au lawm lawm a. Chala, chala, min chhan rawh. Awi ka nu, ka duh thei lo. Tiin thei leh thei lo hian a lo ban ṭawk ṭawk a. A silhfen te chu a thler hni hne a, thisen hian a bual khat zui bawk a. Chala chuan Ngur Thapari awmna lam chu han pan mai hi a tum a, mahse a che thei ta reng reng lo mai a. Theihtawpin a han tal vak a, a harh zui nghal hlawl a. Thlanfimin a lo bual huh zui tawh mai a. A mumang mai mai a ni tih a han hriat chuan a thaw deuh huai a, mahse a ngaih reng a tha thei tawh lo mai. Ngurthapari chungah chuan thil tha lo eng emaw tak thleng turah ngaiin a awm reng a nuam thei tawh lo. Zingah hma takah an tho sang sang a, tumpang sa chu an zawh tawk theuhin an phur a, khaw lam pan chuan an haw ta vang vang a. Chala chu a hmanhmawh rilruk em avangin a kal chak hle mai a, Hrangchina te chuan an um pha meuh lo va ni. Thim thut thutah khua an lut a, mahni in lam panin an inthen darh sang sang a, Chala leh Hrangchina te pawh tha tho takin in lam pan chuan an kal dun sauh sauh a. In an han thleng chu a lo reh thiap mai le. Chala lungphu chu a inthum rawn nghal tluk tluk hi a ni ber mai e. Hrangchina chuan a nupui chu a han av a, mahse lo chhawn lettu reng an awm hauh lo mai. Ngaihṭha lo zetin inchhungah chuan an han lut nghal rawk a, a ngaihna hre lo zet hian Hrangchina te chu an ding dun ta reng a. Hrangchina nupui chu khumpuiah hian a lo bawk a, lungchhe tak mai hian a lo insut fai fai mai hi a lo ni a. Hrangchina chuan a han pan hnai thuai a, a nupui hnenah chuan, Enge thil awmzia ni ngai, khawiah ngei fanu a awm? tiin a han zawt a. A nupui chuan a chhang thei lawk lo va, a pasal hmel chu enin a mittui a tla zawih zawih ringawt a. Hrangchina thinrim chuan a nupui chu a sawi nawk nawk a, Khawiah ngei fanu a awm, min chhang ta che, a han ti vin tuar mai a. A nupui chuan hlauh vanga aw khur hlawk hlawk chung hian, Khatia ram chhuak tura in chhuah tuk mai khan kan lal fapa chuan i fanu nupui atan a rawn hruai lui ta a nih kha. Ka theih tawpin ka lo dang ve bawk a, mahse tih theih ka nei tlem em a, a duh lo chung an hruai lui ta a ni, tiin thil awmzia chu a han sawi a. Hrangchina thinrim leh beidawng hmel chu a rap thlakin a khawngaih thlak zawk hial mai. Khumah chuan a thu ta hnawk a. Chala pawhin awm ngaihna reng a hre bik lo. Ngur Thapari chu a duh lo chung chungin pasal a lo nei ta si a. Aw, engah nge maw ka lo ram chhuah ve kher chu ni aw? tiin Chala chu amah leh amah a inmawhchhiat a. Mahse tunah zawng pheng phehlepa khua a tlai zo ta. Ngur Thapari chu Lalfapa nupui a nih tawh miau avangin lak let leh chu thil tih chi rual a ni tawh si lo. A rilru a na vawng vawng ngei mai. Chala chuan Hrangchina hnenah chuan, Ngur Thapari hi ka hruai kir leh dawn a ni, a han ti thla rawk mai a. Hrangchina erawh chuan, Ni lo ve Chala, chutiang ei tih vaih chuan an lo that ngei ngei ang che. Tin, nang chauh ni lovin keini thleng pawhin min that duh ngei dawn a ni. Tunah chuan engmah tih theih kan nei tawh chuang lo va, kan ngawih rih mai a ngai dawn a ni. Thinrim lai hi insum a ngaih hun lai ber a ni tih hria la, at thlak takin chet tum suh ang che. Hun remchang kan nghak zawk dawn a nia, dam thluam mai hian a han ti a. A rilru erawh a na hle tih hai rual a ni lo. Ngur Thapari ber a awm tak si lovah chuan Chala pawhin Hrangchina te bula awm reng pawh chu nuam a ti ta mang lo va. Chu bakah a nu leh pa te phuba kha lak a duh tawh bawk nen, Hrangchina hnenah chuan tlang takin a thil tum chu a han hrilh a. An ram lama kir leh chu a dil a ni. Hrangchina pawhin Chala awm dan chu a lo hrethiam ve hle mai a, tha takin a lo remti ve mai bawk a. Tichuan Chala chu a nu leh pa te phuba lak ngei tumin an ram lam pan chuan a kir leh ta a ni. Hrangchina chuan Chala chu Tiau lui thlengin a zuk thla a, Chala hnenah chuan, Chala, eng pawh ti dawn la, fimkhur takin inngaihtuah hmasa thin ang che. Thinrim laia thutlukna siam zung zung te, hmanhmawh taka chet buan buan te hi tih loh tawp tur a ni ngai e. I thil tih turah chiang la, sapui nasa seh tur dawhthei taka a nghak ang leh fimkhur taka a veh thin ang hian nang pawhin dawhthei tak leh fimkhur takin chet i tum dawn nia. Harsatna i tawk emaw, tanpui i ngai emaw a nih chuan min han hre reng dawn nia, tiin Chala chu thu a han rawn nghe nghe a. Chala pawh chuan, I thusawi chu ka hre reng thin ange, engtikah emaw chuan ka rawn kir leh mahna, a lo ti let ve thuai a. A rilru tak chuan pawi pasal tha chu a ngaisangin a zah ru ta em em mai a ni. Tunah zet chuan buhseng hun a lo ni ta reng mai. Buhseng hi buh lu chu an ti bawk thin a. Lam hnai nei kumah chuan riak lovin langin buh an seng a. Lam hla nei kumah erawh chuan riakin buh an seng thin. Buhsenga riak thenkhat chuan buh chil nia talh tur ar an riahpui a, an chawm thau thin. Thangtinchhawna te chhung pawh lo lamah an riak lut ve a. An riah luh tuk atangin buh an seng nghal a, Hrangkungi leh a nu pawh buh sengin an riak ve bawk a. Zan lamah tlangval hovin Hrangkungi leh Saikapi chu an rim thin a, nuam an tiin an hlim thin khawp mai. Tiang chuan harsatna em em nei lovin buh pawh an seng zo thuai a. Buh an seng zawh ni chuan Thangtinchhawna'n sanghal thau zet mai a kap hlauh mai a. Tlangval ho chuan sanghal sa chu an chan sawk sawk a, ang khat vekin an insem a, an hlim tlang kher mai. Buh an seng zawh hnu chuan buh vuakna tur hmun zawl remchangah lei laiin hrui an siam a, lei an lai zawl ta duai mai a. An lei laih zawl chu an vaw bel leh vek a, buh vuak huna buh leh lei a inpawlh theih loh nan chutianga vaw bel chu an ni. Chutianga buh vuak an peih hnu chuan thian tha leh ngam tlak deuh te an sawm a, hlim takin buh vuak ni chu an hmang a. Buh an vuak hian buh phal khawmtu, buh vawng putu, buh vawtu an awm hrang thliah thin. Buh vawtu hi hrui ding tiin an sawi bawk thin a ni. Hmeichhe hovin buh phal an khawm a, mipa in buh vawng an pu ve thung a. Buh phal tih chu buh ah chhum hmer khat lek a tel tihna a ni mai a, chutiang buh phal lak khawma sepui tia laia tel khawm chu buh vawng an ti leh mai thin. Vawmliana te ho tlangval chak thlan khawm thiavin buh chu an vaw ve thung a, hlim takin chumi ni chu an hmang a, an beisei ai daihin an thar tam nghe nghe a ni. Hriangpui khua pawh buh lu chuhin an buai ve hlawm hle mai a. A chhangchhia chhangchhia in lo lamah an riak lut sup sup a, khawchhung lam pawh a reh phah duk mai. Khatia Chawngvunga te chhungin an pemsan takah kha chuan nunau lam an thlamuang lo ru hle mai a, thil awmzia dik tak hre ve lem lo mah suh sela, an lalpa rorel dan chu kawng tam takah an lo chhangkham ru ve viau tawh mai hi a lo ni a. Liankunga te chhungkua inluling lutuk leh michhia leh mitha inkar hla ta lutuk te chu tawrh hrehawm an lo ti hle tawh mai a, a rukin chhungkaw thenkhat chu an pem chhuak hial reng a ni. Dorawta meuh pawh harh fima a inngaihtuah chang apiangin Chawngvunga te chunga a rorel danah chuan a inchhir ru leh fo thin. Mahse tunah zawng a nih tur ang ang a ni zo tawh a, inchhirin awmzia lah a nei tawh hek lo. Chawngvunga te thih dan phei kha chu mipui hriatah an sawi chhuak ngai lo. Neikunga te lahin an zep ve tlat bawk si a, thu dik chu eng chen tak thup bo thei ang maw? Chawngvunga ber a awm tak lovah chuan Liankunga chu hnar a hlit phawi an sawi ang maiin a thaw veng ta huai a. Hriangpui khua na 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 chuan a thu leh hla han kal ngam pawh an awm ta meuh lo. An lalpa ber lah chu tih lawm dan a thiam nasa mai si a. A dik a dikin Dorawta chu a chawk el al ve vel mai mai ni berin a lang zawmah tawh mai. Engkima thutlukna siamtu ber chu Liankunga a ni ber tawh a. Hei vang hian khawnbawl upate zingah pawh an lalpa laka lungawi lo an awm ru nual reng a ni. Hetih lai hian tlangval pakhat chuan Hriangpui khawram chhung hmun biru laiah awm hmun khuarin a hma lak zel dan tur a lo ngaihtuah ve mek a. Khawchhung lam beih ai chuan Buhsenga ram riak ho chu bei a awlsam zawk dawnin a hria a, rawlrala chet chu a tum ta a ni. Hrangchina thusawi kha hre rengin, a chet tak tak hmain uluk leh fimkhur takin a chet dan tur te chu a ngaihtuah lawk hmasa te te a. A hmuh remchan apiang beih ngawt a tum lova, a tum rilruk ber chu Neihkunga te chhung leh a ṭhuihhruai te chunga phuba lak chu a ni. Loh theih loh te a nih ngawt loh chuan pawisawi lo midangte chunga kut thlak loh hram a duh a ni. Unau hmel hai hun awm velah chuan a tawmna hmun atangin a che chhuak ta nge nge a. A hmaniin Neihkunga te lo awmna lai chu a lo thli thlai fel dim diam tawh a. Neihkunga te chu an unauin lovah an riak tih pawh a hre nghe nghe a ni. Fimkhur takin Neihkunga te lo awmna lam pan chuan a kal hmawk hmawk a. Thla a eng nuam em a, chet vel pawh a awlsam phah viau a ni. Chutih rualin thla eng chu a tan pawh vanduaina thlentu a ni thei tih pawh a hai bik lo chiang khawp mai. Pawi pasal tha inthuam dan dik taka inthuam chungin thal leh kawl hnam a pai a. Silai erawh a hnutchhiah thung a ni. Silai zawng a thawm a na em a, a tum angin a che thei lovang tih a hlau rilru deuh a. A tul tawp khawkah lo chuan hman loh hram a duh a ni. Neikunga te unau chu an hah bawk a, zanriah an eikham meuh hi chuan an mu zui nghal mai thin a ni. Chumi tlaia an zanriah eikham pawh chu dan pangngai tein. Thlam chhuatah chuan an mu zal leh nghal mai a. An unau zinga an naupang ber Remkunga erawh chu inthiar turin vau lamah chuan a faifuk phei rat rat a. Vau a thleng fel deuh chiah tihah chuan khawi lam atang nge tih pawh hriat lovin thal fang hi a rawn ving phei fua a. Remkunga nghawngah tak chuan a rawn bur ta chawt mai le. Remkunga chu a ding nghal chawt a, a nghawnga thal fang bur vu chu mak ti tak hian a han khawih a, a lo lum deuh pup mai leh nghal. A kut chu a han en thuai a, thisenin a lo bual zui chu niin Remkunga chuan thlama a ute chu han auh mai hi a tum a, mahse thawk leh khatah a kaihza tha chu rawn zawi thutin a mit ta sulh a, leiah chuan a tlu nghal thlawrh a. Chala chuan thawm a han ngaichang hmasa te te phawt a, tumah ven thawn tur an awm lo tih a chian zet hnuah fimkhur takin Remkunga ruang awmna lam chu a pan phei ta thuai a. Remkunga chu a lo chat thla fel diam tawh a, a mit chuan chung lam a lo melh kuau va, Chala chuan a kawl hnam hriam zet mai chu a pai atangin a han phawi chhuak zal zal a, Remkunga lu chu a tansak ta a ni. Ngawi rengin a tawmna buk lam pan chuan a kir leh ta nal nal a, sul hnuchhui tur engmah a hnutchhiah hek lo. Amah rawn um zui tum pawh ni se a kalna lam chu an hre thei dawn hauh si lo. Remkunga inthiar chu a rei tak em avangin a ute ho chuan an ngaihtuah ta deuh a. Neihkunga chuan a chhang chiah Hrangkunga hnenah chuan, Hranga, i nau chu va ngaihven teh ka ti. Inthiar tura kal si chu chen chen va thang thu awm suh, a han ti a. Hrangkunga chu peih vak lo chung hian a han tho chhuak a, phun nuah nuah chungin a nau zawng tur chuan a chhuak ta nghal a. Chumi hnu lawkah Neihkunga te chuan Hrangkunga mang ang au thawm chu an hre ta mai a. Chu veleh silai nen an tlan chhuak nghal thuai a. An ria awm te pawh an lo ral khel phah ve hle mai a. Tlangval thenkhat chu an rawn tlan ve nghal nghe nghe a ni. Hrangkunga chu a nau ruang kiangah chuan hlauh vanga dang sawp sawp chung hian a lo ding khur hlawk hlawk a. Neihkunga te chuan an nau lu bunga lo let reng an han hmuh meuh chuan thinrimin hachang an thial ri rap rap mai le. A lan danah ral kut tuar thi a nih ngei a rinawm a. Ral ho chu thui an la kalin an ring hauh lo va, a ranga ranga um zui tumin an inbuatsaih nghal ta rum rum a. Tlangval pahnih chu khaw lamah zual ko turin an tir a. Hrangkunga leh pa thenkhatin Remkunga ruang chu an lo awmpui thung a. Midang zawng chu ral ho um zui tur chuan an thawk chhuak ta a ni. Chala khan a tawmna buk lam pan ta lo chuan khaw chhung lam chu a pan ta zawk tlat a. Amah um zuitute hian khaw chhung lam pana a kal hi an ring phak hauhin a ring lo a ni. Khua chu luh kher pawh a tum a ni lo. Remkunga lu chu sah lamah khai a tum vang zawk a ni a. Nekunga te ho chuan Chala sul hnu chu an han chhui ngial nain zan thil a lo ni bawk nen an duh angin an chhui hlei thei lo va. Chu bakah Chala khan a hnu a thup hneh em a, boruakah a thlawk ta emaw tih mai turin a sul hnu chhui tur reng reng a hnutchhiah duh bawk si lo. Neihkunga te pawh chu an beidawng rilru viau reng a. Remkunga thattu chu tute nge tih leh mi engzat chiah nge an nih tih an hriat miau lo avangin an fimkhur bik lo thei si lo va. Ral ho chuan khawimaw lai atangin an lo chang ru ve reng thei tlat si. Hnuchhui tur mumal awm ta lo chu le, beidawngin an kir leh ta ringawt a. Remkunga ruang chu an lo hawpui hman tawh avangin Neikunga te pawh chau leh rilṭam tak chungin khaw lam pan chuan an haw ve nghal a. Kawtchhuah an han thleng a, Sahlam bulah chuan mi eng emaw zat hi an lo inhawrkhawm laih laih mai a. Neikunga te pawh chuan thil ṭha lo eng emaw tak a thleng leh ta a nih ringin Hmanhmawh takin an pan ve nghal sawk sawk a. An va thlen phei hnu leh thil awmzia an hriat ve meuh chuan an thinrim leh mak tihna chu a inzat thial ta ve ang. Sahlamah chuan Remkunga lu chu a lo inkhai hman reng tawh a. Chu thil zet chuan an rilru a tibuai ngei mai. Engvangin nge Sahlamah kher kher chuan Remkunga lu chu an rawn khai ringawt nachhan ni lang le? Remkunga hi ral kutah ni lovin tual ral kutah a lo thi zawk em ni ang? An ngaihtuahna a buai kher mai. Neihkunga te lah chu an hah bawk nen, an thin lah chu a chhe hlur tawh mai si a. A nau thattu chu tu pawh ni rawh sek sek. Phuba la lova awm mai mai zawng a tum lo chiang kher mai. Zingkhua a lo var a, Hriangpui khaw mipuite chu an ral hri hru hian a hriat a, zan lama thil thleng avang chuan an ngaih reng a tha thei tawh lo mai. Ralin an rawn run thut palh ang tih chu an hlau ru tak zet zet a ni. Chumi ni chuan tumah ram kal an awm lo va, Buhsenga ram riak zawng zawng te pawh an inko haw vek tawh nghe nghe a. Tlangval ho chu Zawlbuk lamah lal leh upa te rorel ngaichangin an awm khawm thup a. Remkunga thattu chu tunge ni ang tih an inrinsiak laih laih hlawm a. Tumah inngaihdan fumfe an nei thei bik lo. Laldorawta leh a upa te pawh an rilru a buai nak mai le. Remkunga thih dan leh Sahlama a lu an khai ngawt na chhan chu an hrethiam lo hle mai a. Ralkut tuara thi ni ta se, a lu chu an hawn ngei awm si a, khawnbawl upa fing zet mai Saineka chuan, Lalpa, kei chu thil awm dan ka han chhut vang vang hian Remkunga hi hmelma kut tuara thi zawng a ni ngei mai a, nimahsela a thattu hian phuba lak nana that ang riau mai ka ti. Tiin a ngaihdan chu a han sawi chhuak nawlh a, midang pawh chuan an han ngaihtuah chiang a. Saineka thusawi chu dikna chen awmin an hre ta tlat mai le. Dorawta pawh chuan, Nei a pa, ka upa min thusawi chu a dik riauin ka hria, i fapa hian hmelma a nei reng reng em ni? Tiin a upa min chu a han zawt a. Liankunga chuan, Lalpa, ka hriat theih chinah ka fapa hian hmelma a neih awm reng reng ka hre hauh lo mai. A u te ang lo tak hian mi ze zawi lampang leh mi pawisawi ngai lo tak a ni e, tiin a fapa nungchang that zia chu a han sawi tel pah a. Dorawta pawh chu a bu nghat nghat a, a upa min chuan thudik a sawi tih pawh a hre ve tho mai. Remkunga chu tlangval ngawi chawi leh midang pawisawi ngai lo tak a nih chu mi ka atang pawhin an lo hre thawi fo tawh thin tlat a ni. Dorawta ngaihtuahna ah chuan Chawngvunga kha a rawn lang zawk a, mahse ani kha chu a thi tawh si. A lu pawh sa lamah an tar ngei kha mawle. Chuti ni se, a thil hriat chhuah avang chuan hlauhna riau a nei ta tlat mai le. Kha mikhual tlangval kha a ni ngat ang. Chawngvunga fapa a lo nih tak tak phei chuan a pa phuba rawn lak a tum a ni ngat mai. Liankung hnenah chuan, Nei a pa, i fapa te khan Chawngvunga chauh kha em ni an thah kha? tiin thil kal tawh hnu chu a han zawt tha leh a. Liankunga chuan, Lalpa, an chhungkua khan thah chi mi vek chu an tum ngei mai a, mahse pasaltha Dohrima khan rem ti lovin Chawngvunga nupui leh a fanu naupang zawk kha chu an zuah ta a ni awm e. Midang kha chu an that vek niin an sawi kha mawle, a lo ti bauh bauh a. Dorawta chuan, An thi ngei tih an chiang chiah maw? Chawngvunga fapa inti kha a lo thi lo a nih hlauh chuan tuna i fapa thattu hi amah a ni ngei ang le, tiin a rin thu chu a han sawi a. Midang chuan mak ti tak hian an lalpa chu an lo en deuh thap hlawm a. Liankunga chuan, A ni thei dawn em ni chu le? Kha tlangval pawh kha an that ngeiin an insawi bawk si a, a han ti charh charh a. Mahse Dorawta chuan, Pasal tha tak niin ka hria. A mitmeng atang reng mai pawh khan hlo a neih loh zia chu a lang reng mai. Khatiang mi kha zawng, khua vang hian a veng him duh bik riau a nia. Chuti maia awlsam chuan an that lo tawp ang, a la ti zui ta cheu mai a. Midangte pawh chuan ni dawn riauin an hre ta a. Neikunga te khan kha tlangval kha a thih leh thih loh fiah miah lovin an kalsan a nih an ring ta hlawm a. Chutiang chu thil awm dan a lo nih takah chuan Chawngvunga fapa chuan a pa phuba chu rawn lak a tum ngei a nih an ring ta vek a. An rilru a nuam lo hlawm ta kher mai. Chawngvunga te chhungkaw chunga an rorel dan lah kha khatiang kha a ni si a. Remkunga dawtah hian tunge a rawn bitum leh dawn tih lah an hre der mai si lo. Dorawta chuan, Aw le, kan tlangval te kha inring rengin awm se la, ral veng pawh indah belh mai rawh se. Tin, tumah buh sengin riah tawh loh ni se la, lehlangin thawk mai rawh se. Tumah tlat fal lo a him ber ange, tiin thutlukna a siam ta nge nge a. Lal leh upa te thurel chu Zawlbuk lama hrilh turin tlangaupa chu an tir nghal a. Khawnbawl upa te pawh mahni in lama tukṭhuan ei turin an ṭin ve ta sang sang a. Chala chuan a tawmna bukah chuan mut pahin hmalak zel dan tur a lo ngaihtuah ve mek a. Hriangpui khaw mipuite chu an ral ṭi hle tawhin a ring a, ramriak ngam pawh an awm tawh kher lo vang. A hmuh remchan apiang a phil pawp pawp tawh mai dawn em niang? A inngaihtuah nasa kher mai. Pawisawi lo chunga kut thlak chu a hreh hle si a. Eng pawh ni se, Hriangpui khaw pasal tha te chuan a rukin an lo ve ru ve reng pawh a ni mahna. A tan pawh fimkhur a ngai viau dawn a ni. Chhun khaw engah chet chhuah chu thil hlauhawm tak a ni dawn si. Umm, a remchan dan ang angin ka che tawh mai a niang chu, a han ti sap a. Hriangpui khaw mipuite pawhin ngaihngam zan lo chungin buh chu an seng chhunzawm leh tawh a. Pasal tha leh tlangval thenkhat te chu silai nen an inral ring ru hle thin mai. Ral an lo lan thulah pawh tiin an hnathawhna hmunah leh zel silai an inchhawp reng thin a ni. Chala tan pawh chet a khirh ta riau mai. A hmelma te chu tumah a mal a tla fal an awm duh bawk si lo. Mi ralthuam nena inring taka awm lai va beih ngawt chu thil at thlak tak a ni tih pawh a hre ve kur tho si. Tlaiah ni se, a rualin an inzui haw leh duah duah reng a, tumah han hnufual eih an awm ngai lo. An fimkhur zia a hmuhin Chala pawhin mak a ti lek lek zawk hial a ni. Chutiang chu thil awm dan a nih takah si chuan khawchhung lama chet lak chu a tih chi zawk dawn riauin a hria a, ram lamah zawng pasal tha te an fimkhurin a tan pawh chet sual palh a hlauhawm hle si a. Hetih lai hian Neihkunga chu a pa in tlangpui khua a kal turin a lo hrilh ve mek a, a fapa hnenah chuan tihian a han ti a. Chawngvunga fapa kha i kap fuh chiang lo pawh a ni thei a, a thi tawh emaw in tih lai khan a lo la dam reng pawh a ni mai thei e. Chuvang chuan tlangpui khuaah va kal ula, chanchin in hriat theih ang ang hriat va tum ta ula, Chawngvunga nupui leh a fanu chanchin pawh rawn hriat tum ang che u, a han ti bauh bauh a. Tichuan Neihkunga chuan a thiante sawmin tlangpui khaw lam chu an pan ta vang vang a. Chala khan Neihkunga te thian ho kal liam tur chu a lo hmu hman hlauh mai a, rang takin a um zui ve nghal a. Neihkunga te chuan enge an tih dawn a, khawi lam nge an pan dawn tih hre si se lo mah se, a mi tha tum ber te an nih miau avangin a tan chuan thla thlam chi an ni hauh si lo. An hnung lamah chuan ngawi rengin a zui ru ve ta a ni. Thui fe a zui hnu chuan Chala chuan thil hriat chhuah a nei ta zawk mai le. Tuna an kalna hi hmana a pate nena an lo kalna hmun kha a ni tlat mai. Tlangpui khaw lam pana an kalna kawng ngei mai kha. Mak pawh a ti hle mai a, engvanga Neihkunga te chu chu lam lam pan nge maw an nih chu le? Eng pawh ni se, Chala tan chuan phuba lakna hun remchang tak pawh a ni zawk mahna. Chhunzawm zel tur.